tho zo to rin na ziak tu sang te Ronald Johanna bung som pakua chang som thum tin i suan wain thur chu alo in zo chuan akin ta atia tin alu akuna atharau atha ta a Johanna thon khat bung thum chang ri ta chuan thil ti sual tu chu diabola atanga chuak ani diabola chuan atira ta thil ati sual si a pathian fa palolan chan ber chu diabola na tho te ati boral theinan ani ti kan muang hian lal i sualo kal chan chu kan sual tlan turin ani chumi chu crossa khan akin ta ti in aron thok zo vek to sual na neilo pathian fa pa chuan khovel sual chu ama in belin athi pui to ania chumi awang chuan sual laka zalen kan lo ni vek to amai ro chu kan zalen na thu hrelo le ring lo te ero chu ta chuan an la om reng thin pathian na tho ai chuan ma ni lam kan hulian zok tata kanin mu dan chu kan ni na dik tak zoka kan pom mia tlat thin ani hi kan ti rual lo le theilo chu Krista chuan crossa aron chingral vek to a thole nun thiang hlim chu kan nun atan min pe to ani lal isua Krista ring apiang te chu thiam changa ruat kan lo ni mai to ani hi en tur dik en tur zok kan nun na Krista thil ti en lova kan thil ti kan en zok chung hi chuan nun na nei lova omin fel le thiang hlim kan mungai lovang keini chuan fel na reng kan nei to lo kan fel na thiang hlim na le thiam chan na Krista zok hi kan rin tur chu ani to ama a omte tan thiam lo chan a hlom to mi lo kan theina le fel na kan en chung chuan tu ma pathian ma a in mutling zo kan om ngai lovang ma se kan fel na Krista chu kadin nga na ani a ama kan rin tlat chuan kan thiam chan na chu kan muthin kan ti om lovin Krista chuan kan sual man alo phur to ani kha ti thei po nei mia lo tet chunga pathian mangai na chu alo langin mi sual le mel ma ni to te tan afapamal nei chun chu aron hlana kan thi ai aron thita jok ani si a chumia zara chuan sual nei lova Krista a ruat kan ni to awang hian fel na tho chua tum lovin mi fel kan ni to na chu nun chua pui mayang u tho zo vek to chu rin na in lo chang ila kan om dan tura min buat sei lok na ang hian lalpa lo kal le ma chu ilo omang u FSC bung ni chang ri tatanga chang som rin na awanga khongai na a chandam inni nangma ni tho chua ani lova pathian thil pek ani thil ti awang ani love chuti lo chuan mi in an chuang da ange thil thatia tan Krista Isua a chuan siama omin ama ku chuak kan ni si a chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lok ani lalpan malsom churo se